Wash me in his precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Pathian in malsawm cheu rawh se. In zinga ka lo tel thei hi nuam ka ti hle mai. Kan inkhawmna bul velah in awm a nih chuan lo chhim ve ngei turin ka sawm a che u. Nuam in tih theih tan theihtawp chhuah ka intiam e. Thil nuihza thlak deuh mai sawi hmasak ka duh a. Pastor leh hla hruaitu in mil lo an awm thu ka lo hria a. An inkhawmna hmunah pawh mite hmuh theihin an ti lang hial a ni awm e. Pastor chuan a petu nih pawimawh zia thu a sawi a. A sawi zawh hnuah hla hruaitu chuan, Isua min pek sak vek tawh tih hla hi a rawn thlang ve leh a. A kar leh chuan Pastor chuan mi rel that loh zia te, lei ven that a ngaih thu te a sawi a. A sawi zawh chuan hla hruaitu chuan, Thawnthu chu ka sawi ning thei lo, tih hla hi mipui a sak atan a rawn thlang leh a. A hnu lehah Pastor chuan danglam ngamna nun neih pawimawh zia a sawi leh a. Hla hruaitu chuan, Eng thil man min ti nghing lovang, tih hla rawn thlang leh a. Pastor chuan a tawrh thei tawh ngang loh avangin an kohhran chu chhuahsan a tum ta a. Kohhran te hnenah chuan, Isua'n helai hmunah hian min rawn hruai a. Isua bawkin min chhuahtir leh dawn ta a ni, tiin thuchah hnuhnung a sawi a. Hla hruaitu chuan, Lal Isua kan thian tha berin tih hla a thlang leh ngat an ti. Rilru leh tih tak zetin sawi ro le. Hei hi ka Bible a ni a, ka nihna nia sawi chu ka nihna a ni a, ka nei nia sawi chu ka nei a, ti thei anga min sawi chu ka ti thei bawk. Vawiinah hian Pathian thu zirtir ka ni dawn a, huai takin ka inpuang ang. Ka rilru pawh harh tha a, ka thinlung pawh a inhawng a ni. Ka nihna ngaiah ka let leh tawh lovang, Isua hmingin. Pathian in malsawm cheu rawh se. Vawiinah hian buaina chinfel dan thuruk sawi ka duh a. Mitin hian chona kan hmachhawn a, thil inher danglam hun te kan thlir thin a. Kawng dik lo lama kan fate danglam hun te, natna kan tuar mek reh hun tur te kan ngaihtuah thin a, ban phak loh suang tuahna pawh kan nei thin. Kan tawngtai a, amaherawh chu engmah danglam thei bawk si lo a ni. A chang chuan Pathian chuan mahnia buaina chingfel turin a duh lo che. Thuruk chu maw? Midangte buaina an chinfel theih nan tanpui tur chein a duh zawk che a ni. Tanpuina i mamawh lai taka mahni chauh a inngaihtuah lovin, midangte i tanpui ve tur a ni. Hetiang chi tha i duh chuan, nakina i lo beisei leh nghahhlelh em em rah chu i seng dawn a ni. Mahse, Joel, ka tanpui thei hleinem. Keimah pawn buaina ka ngah lutuk. Ka chakna zawng zawng te pawh ka buaina chinfel nan hman ka ngai alawm, tia sawi chhuah chakna pawh i nei maithei. Mahse i buaina lak atanga i kut i la sawn a, midangte puih nana i hmang tangkai zawk a nih chuan Pathianin a kut chu i buaina a nghat anga, i thlentir theih loh tam tak a thlentir dawn a ni. Midang dinhmun siam that tumai puih lai khan Pathian chuan i dinhmun siam that tumin hma a lo la ve dawn a ni. Ka thian pakhat hi fa tleirawl te pakhat avang hian rei tak a buai tawh a, khawvel hran ve ve a cheng ang mai an ni. Anni chuan hmangaihna te, hriatthiamna te a fapa lakah a lantir a. Mahse chuti chung chuan an inngeih thei tlat lo. An inhau a. Rilru nuam lo takin a awm phah thin. Tawngtaina ah te a hlan a, Bible te a chhiar a, Pathian tanpuina te a dil a, mahse engmah that phah chuang lo. An venga baseball coach a ni a, an team ah chuan naupang pakhat nu chauhin a enkawl hi a awm ve a, school lamah pawh a che tha vak ngai lo a ni. Tichuan chu pa chu a ngaihven em em a, buaipui a duh ta a. Baseball practice zawh piangin chu naupang chu hruai haw a, lehkha te a zirtir a, a tanpui thin bawk a. Chu naupang tan chuan pa ang a ngaih theih tur hialin a awm a ni. Naupang chuan a ngaisang em em a, a zah hle bawk a. Thlaruk chhung naupang dang a buaipui hnuah chuan ama fapa nen ngei pawh an inlaichinna a rawn tha tan ta a. An inpawh chho va, thil te an ti dun a. Vawiinah chuan thian tha tak an ni tawh, then hran theih an ni tawh lo. A buaina chinfel dan thuru kha tawngtai vak vak emaw? Rim taka hnathawh emaw a ni lova, midangte tanpui kha a ni. Jopa chuan a thiante pathum tana tawngtai chuan, Lalpa chuan Jopa chu a hmaa neih let hnih a pe leh ta a, tiin Bible-in min hrilh a ni. Jopa khan na tawrh lai khan vawi tam tak ama tana tawngtai thin. Lalpa, khawngaih takin hriselna min pe let leh rawh. He natna laka tah hi zalenna min pe rawh, tia tawngtai chu a tha lutuk tho ve. Rinna kan hmang chhuak tihna a ni a, ka sawi duh zawk tak chu. Khatah khan duh tawk suh. A chhan chu midangten chhan chhuahna an chan theih nana i tanpui khan i chhan chhuahna dawn tur rawn thleng tur a awm ve dawn a ni. Ti tak zetin i tawngtai a, nghet takin rinna ah i ding a. Amaherawh chu hmasawnna engmah i hmu lo. Tunah chuan midangte tan malsawmna i nih ve hun tawh. Hawi kual la, i tanpui thei tur zawng rawh. I thenawm damlo tan khan tawngtai sak rawh. I thawhpui, buaina tawk mek kha fuihna thu va hrilh rawh. I thianten hlawhtlinna an chan theih nan tanpui rawh. Midang i tanpui khan hmu thei kher lo mah la, Pathian chuan a tanpui ve che a ni. Kaisanna te, chhanchhuahna te, damna te i dawn theih turin a rawn dah hnai a ni. Rah tha seng tur chuan chi tha tuh phawt a ngai. Kum sawmmi lek a nih lai chuan kan inkhawmna hmunah khan mi sangkhat chiah an leng a. Kan pun ve tial tial avangin biakin chu zau a ngai ta a. Ka pa khan kohhran mite hnenah khan kan kohhran tanpui nan enge ka tih ve thei ang tia tawngtai turin a sawm a. Kan biakin atanga in parukna velah hian Spanish hovin Inkhawmna tur an sak ve mek, chhunzawm lova ding reng a awm a. Mi za vel len theihna tura an hisap a ni a. Thla tam tak chhung hnathawk hmuh tur an awm tawh lova. Ka pa khan khami hmuna mite kha tumah hriat a nei lova. An pastor pawh a la hmu ngai hek lo. Tlai khat chu. Inkhawm banah ka pa khan chumi building kawta mi lo awm te chu a bia a. Anni chuan buaina an tawh thu te, an rin aia sum an chen hnem zia te, sak chhunzawmna tur pawisa an nei tawh loh thu te hrilh a. Ka pa chuan kan kohhran tih len belh zel a duh a, sum te pawh kan khawn ve a ni. Amaherawh chu, ka pa chuan keimahni tan ni lovin, Biakinn sa zo thei lo ten an sak zawh theih nan kan sum khawn sa zawng zawng te chu an hnenah a pe ta a ni. Keini chuan a awmzia kan hre lo hle mai a, keini pawn sum tam tak kan mamawh ve tho va, buaina kan nei ve tho a ni. Mahse ka pa khan midang kan tanpui hian Pathianin min tanpui ve dawn a ni tih hi a ring nghet tlat thin. A chang chuan awmzia awm lo ang te pawn a lang thin ang. Thufing chuan sem darh chu pun leh zualna a ni. Mamawh tawka liam kawngpui chu tlak ranna a ni, a ti a. Pathian duhdan hi kan duhdan a ni vek kher lo. Kan rilruah chuan mahnia buaina chinfel vat, buaina kan chinfel theih hma chuan midang tanpui thei lo anga inngaihna te awm ang. Amaherawh chu midang i tanpui avang khan i buaina chu a lo inher danglam dawn zawk a ni. Midangte tana i hun te, chakna te leh i thil nei te i hman khan vanram tukverh a hawn tir ang a, i suangtuahna te a thlen dik theih phah dawn a ni. Kan sum khawnsa zawng zawng kohhran dang tana kan hman khan kan kohhran thanlenna kawngah harsatna min siamsak angin i lo ngai mai thei. Mahse chumi let ling thawk chu a thleng thung a ni. Kohhran miten sum an lo thawhkhawm leh nghal a, thir, light, Thutthleng, sound system lei belhna tur te an lo thawhkhawm leh a ni. Tichuan kan biakin zauna tur chu ba engmah awm lovin, tih khawtlai awm lovin, harsatna lian tham tawk lovin kan sa zo thei ta a ni. Khami building pakhat chauh pawh ni lovin, ka pa khan building tam tak a sa a, kan pung chhunzawm zel bawk a. Ba engmah nei lovin a sa puitling thei zel a ni. Sum leh bungrua te a tla cham ngai lo. Spanish ho kohhran a tanpui atanga intan niin ka hria. Mamawh a nei a, harsatna tawk a, tawngtaina a telh ringawt lova, a beisei ringawt lova, midangte buaina a chinfel pui a ni. Midangten an suangtuahna an tihpuitlin theih nan i lo tanpui a nih chuan, Pathian pawhin i suangtuahna te i tih hlawhtlin ngei theih nan a pui dawn che a ni. Mahni chauh in ngai pawimawh suh. Ka tum ram, ka buaina, hna lama ka harsatna tih ringawt ngaihtuah suh. I rilru kha thing harh la, midangte tan malsawmna ni zawk ang che. Chi phun rawh. Sum leh pai hmanga i tanpui thei lo a nih pawn fuihna thu tha te hrilh la. I chhungte, i hmangaihte damdawi ina awm te va kan la, tihhlim tum rawh. I thiante kha phone la, an suang tuahna te an puitlin theih nan thu tha vaw hrilh ang che. In veng a tar, enkawltu nei lo kha chawhmeh te va sual a, chaw eipuiah te va sawm thin rawh. Pathian thu ah chuan, A phu te tan thatna ui suh, i kutah tih theihna a awm phawt si chuan, tih kan hmu a ni. Awmzia chu midangte tan malsawmna i ni thei a ni tih i inhriat te, midangte mamawh tur hmanrua i nei a ni tih i inhriat te, i thiam thil te i zirtir ve thei a ni tih i inhriat te khan thup bo mai suh. An buaina te i chinfel pui a nih chuan an lakah that i chhuah tihna mai a ni lova, i tan thil mak a lo thlen theih nan kawng i sial zawk tihna a ni. Mite lakah duhsakna i lantir chuan nang pawn duhsakna i dawng ve dawn tihna a ni. Midang i tanpui a, thil pek te i pe anih chuan khami aia let hnih a tam i hmu let leh dawn tihna a ni. Ka pa in vawikhat lek Spanish kohhran ho a tanpui avang khan tun thleng hian kha thuawihna avanga malsawmna kha a lo la kal reng a ni. Hun harsa taka i awm a, Midang zawng aia buaina i ngah nih chuan thil tha tih theihna tur hun tha zawng nghal ang che. I suang tuahna te thleng dik thei lo tura i ngai a nih chuan midangte suang tuahna thlen dik theih nan pui ang che. Tawngtai te beisei te thawhrim te hi a tha lutuk. Amaherawh chu mahni chauh i inngaihtuah chuan thil thleng thei lo tur a awm dawn a ni. I suang tuahna te thleng dik thei lo tura i ngai a nih chuan Midangte suangtuahna a thlen dik theih nan pui ang che. Tawngtai te, beisei te, thawhrim te hi a tha lutuk. Amaherawh chu mahni chauh i inngaihtuah chuan thil thleng thei lo tur a awm dawn a ni. Midangte mal i sawm chuan Pathian pawn mal a sawm ang che. Midangte i ngaihsak chuan ngaihsakna i dawng ve ang. Kan biak inhluia kan inkhawm hnuhnun ber ni khan motor in ka haw a, Pathianin thil tam tak min tihsak tawh te ka ngaihtuahna ah a rawn lut a, hun tha leh nuam tak kan hman tawh zawng zawng te ka rilru ah a awm a. Pathianin min hruai lehna tur ka ngaihtuah a, ka lawm veng veng mai a ni. Pawn lam ka thlir a, vanah chuan chhim bal mawi tak ka hmu a, Pathianin min lo nuih a, helaia in zirlai chu a tawp tawh a, zirlai pawimawh tak in tan leh tawh dawn a ni tia min rawn hriattirna angah ka pawm hmak a. Hmana ka pa leh Lekut kohhranin kum 40 kal ta a Spanish kohhran a tanpuite kha a tlan pel a. A bang pawnah chuan Lakewood kohhran te u, he building hi min pek avangin kan lawm e tih an tar hi ka hmu a. Naupang te ka nih lai kha min hriat chhuah tir nasa khawp mai. Ka pain kha kohhran kha tanpui an ngaih laiin pui lo ta se chuan he compact center hi kan luah thei kher ang em tih ka ngaihtuahna a lo lut a. Pathian ngaihsakna te, hmasawnna te, hming thatna te hi ka hmu kher ang em? Ka pa khan, harsatna lian tak an nei a, anni kohhran ai chuan sum kan mamawh nasa zawk, ti mai lovin, hun tha hmuh lai khan thatna a lan chhuah tir zawk a ni. Heng zawng zawng te hi Pathian rinna avanga lo thleng a ni. Mahse Joel, mahni pawn harsatna ka ngah tawk a, ka suangtuahna tihhlawhtlin theih nana hmanrua ka neih te hi midang ka pe ngawt thei bik lo i ti a ni maithei. Amaherawh chu. I hun te, i chakna te, i hmanraw nei te, i thiam thil te, midang tana i hlan a nih chuan a aia tam i neih belh ngei ngei ang. I chi tha tuh a ni a, i hnenah a lo let leh zel dawn a ni. Ka nu leh pa ten kum 50 kal ta a, thu awihna chi an tuh kha vawiin thleng hian a rah ka la seng a ni. Thil phalna nun i nei a, midangte tana chan ngam i neih chuan nangma tan chauh ni lo, i fate, i tute tan pawh rah tha seng tur a awm zel dawn a ni. Lalte pahnihna bung 19 ah khan Lal Hezekia khan. Israel lal thutthlengah a thu a. Davida thlahte zinga mi a ni. Asuria ram sipaite khan Juda mite beih an tum a, anni ai chuan an lian a, an tam zawk bawk a. Hezekia khan chak theihna chance a nei lo. Zawlnei Isaia chuan, Jerusalem khua chu Asuria lal kutah pek a ni lo vang a, an thal kah chuan khawpui kulh bang a thleng phak lo vang a, hnehna inchang ang, tiin a hrilh a. Chumi zan chuan Pathian vantirhkohte chuan hmelmate sipai nuai khat chingriat leh sang nga a rawn ti chimit a. A la bang zawngte chu Isaia sawi angin an ram lamah an let leh vek a ni. Hezekia kha lawm em em a. Engvanga Pathianin malsawm nge a nih a? Engvangin nge a chungah duhsakna tam tak a lantir chhan hriat a chak hian ka ring a ni. Chang 34 ah khan Isaia'n, Keimah vang leh ka chhiahhlawh Davida vangin he khawpui hi chhanhim turin ka veng dawn a ni, Lalpan a ti, tiin Hezekia hnenah a sawi a ni. Davida thi atanga kum 305 ral leh hnua thil thleng a ni a, amaherawh chu thu awihna chi te, midangte laka thatna lantirna chi te chuan an thlah zelah rah tha a la chhuah chhunzawm zel a lo ni. Tanpui ngai i tanpui khan nangmah i intanpui mai a ni lova, i fate tan malsawmna i khawl khawm zawk a ni. Midangte buaina i chinfel sak te, hma lam an pan theih nana theih tawp i chhuah te khan hma lam i pan theih nan chi i tuh mai lova, nakina i thlah te, la awm zel tur ten hma lam an pan ve theih nan chi i tuh tel a ni. Pathian chawimawi theihna tur zawnga thutlukna i siam avangin i thlah ten Hezekia ang khan malsawmna, duhsakna, venhimna te an dawng dawn a ni. Bible-ah khan Joseph-a'n harsatna tam tak a tawh thu kan hmu a. Tleirawl te a la nih laiin Pathianin a mumangah hotu lian taka a dah dawn zia leh thil ropui tak tak te a la tih tur zia a hmuh tir a ni. Amaherawh chu a unaute khan an thik em em a. Mumanga thil hmuh te vang khan an ngei a. A hnuah phei chuan khuarkhurumah an paih a, chhiahhlawh ni turin an hralh a. A pa bulah chuan ramsain a ei a nih an rin thu an sawi bawk. Josefa chuan Aigupta rama Potifar atan hna a thawk thin a. Josefa khan harsatna lian tak tawkin a mumanga thil hmuh zawng zawng te kha thleng dik dawn angin lang lo mah se, Mahni inkhawngaih vangin a kun reng lo va, Pathian a sawi che hek lo. Khang harsatna zawng zawng karah khan Potiphar a tanpui zawk a ni. A inchhung zawng zawng a rel fel sak a, a hnuaia hnathawk te a enkawl sak a. Inchhung faina te, venhimna kalpui dan te leh ei leh in lam thlengin a enfel pui a ni. Ama harsatna cho ngaihtuah lovin midang lakah that a chhuah a ni. Vaikhat phei chu Josefa kha dik lo taka puh a ni a, tan inah tan tir a ni bawk a. Khang lai te khan beidawng thei, lungngai thei a ni. Tan inah khan a tanpui te pahnihin harsatna an tawk a. Mumang mak tak an nei a. Josefa khan, A pawi hle mai, depression ka nei nasa lutuk. Heta awm pawh hi ka duh lo va, hriat pawh ka hre ngai lo che u, a ti lo. Mumang hrilhfiah thiamna ka nei alawm, ka tanpui thei ang che u. Tiin an hriatthiam theih nana hrilhfiah sak a ni. Tang pakhat chu chhuah zalen a ni ta. Kum hnih hnuah chuan an ram lal Faro khan mumang mak tak hriatthiam theih loh a nei ve leh ta. Tan ina lo tanpui tawh hnu khan mumang hrilhfiah thiam ka hria sin tiin Josefa chu an ko ta a. Josefa chuan Faro mumang chu hrilhfiah ta a. An ramah ṭam nasa tak a tlak dawn thu te, a tam thei ang bera bu leh ei tur hrang hrang chhek khawl a ngaih thu te, ṭam hmachhawn tura lo inbuatsaih a ngaih thu te a hrilh ta a. Faro chuan, Josefa, chung vel en fel tur chuan nangmah hi i ṭha ber. Nang aia ti thiam tur an awm lo, a ti a. Josefa chu Aigupta ram zawng zawnga hotu ber a lo ni ta. Josefa khan Faro tan eng nge a tih? A harsat laina tanpui a, a thiamna finna leh theihna hmangin engkim a rel fel pui a ni. A thiamna kha a mak dangdai em avangin ram dang atangin a thil tih dan zir chiang turin mi an lo kal hial a ni. Josefa khan tan inchhuahsan a, midangte ngaihsan nih kha nuam a ti ngei ang. Mahse a chhungte kha a ngai em em reng tho a ni. Chhungril lamah phei chuan engtikah mah a pa a hmangaih em em kha a hmuh leh theih a inring tawh lo. A tlai tawh a ni tih kha a pawm hmak a ni. Amaherawh chu Pharaoh-a'n harsatna a tawh laia a tanpui lai khan Israel rama la awm. A unaute khan Aigupta rama ei tur zawng turin an sanghawng sei te an lo buatsaih ve thung a. An hriat dan chuan Aigupta ram chiin ei tur an nei tawh tih hi a ni a. Chung ei tur zawng zawng enkawltu Josefa a ni bawk a. Josefa'n Faro buaina a chinfelpui lai khan Pathian chuan Josefa buaina a lo chinfelpui ve mek thung. A hun lai kha chuan a hrethiam lo va, engmah inthlak danglam pawh hmu lo. Josefa'n a hriat loh chu sanghawng sei chunga chuangin a unaute an lo kal dawn tih hi a ni. Tlai khat chu lal in kawngkhar an rawn kik a, vengtute chuan an han en a, sanghawng sei chunga chuang mi tam tak an hmu a. Vengtute chuan enge an duh tih an zawt a, anni chuan buh lei tur an zawn thu an hrilh a. Vengtu pakhat chuan Josefa bulah kalin, Mi tu emaw ten kan buh lei an duh thu an sawi a, tiin a va hrilh a. Josefa khan, Ka chau tawh emai, let leh tir mai rawh u, tih duhna rilru a pu a. Amaherawh chu eng thilin emaw a rilru a thlak tir leh a, anni ho chu a va hmu ta zawk a. A unaute ngei an ni tih a va hmuh chuan mak a ti tak zet a ni. Josefa chuan phuba lak duhna a neih te pawn inring mai thei. Mahse a nihna takah chuan a unaute a hmu leh thei kha a lawm em em a, a lungchhe hial zawk a ni. Anni chuan tunge a nih an hre lo. A hnuah chuan tunge a nih tih a hrilh a. An zavai chuan an tap ta a. An pa ber a la dam leh dam loh thu a zawt a, a la dam thu an hrilh a. Kum tam tak chhung Josepha'n midang a tanpui thin a, thil dik a ti thin. Khatih lai zawng zawng khan Pathian chuan a lo thlir reng a ni. Pathian chuan i rinawm zia a hmu a. Tanpui i mamawh lai midang i tanpui lai te kha hmu a. Fuihna thu tha dawn i mamawh lai midangte fuihna thu i la hrilh te kha ani chuan a hmu a. Natna nei chunga i thenawm dam lo tana i tawngtai lai te kha hmu a. A hun lai chuan engmah thleng lo angin lang mah se, Pathian chuan hna a thawk reng a ni. I hmuh loh lamah hna a thawk char char a ni. Thleng thei tawh lo tura i ngaihte pawh kalkawngah an thang mek a ni. Josefa pa leh a chhungte zawng zawng chu Aigupta ramah ama bula cheng ve turin an lo kal a ni. A pa khan a thi tawh anga ngai a, Josefa pawn a pa chu boral daih tawh turah a ngai ve bawk a. Tunah chuan an inkuah leh thei a, an ṭap dun bawk a. An tan chuan an duhthusam a thleng dik a ni. Josefa buaina chu chin felin a awm ta. Thleng tur anga beisei angin a thleng lo va, Israel ramah pawh a kir leh tawh hek lo. Mahse a chhungte chu Aigupta ramah an lo kal zawk a. Josefa'n Pathian atanga malsawmna a dawn zawng zawng te chu an rawn tawngpui thei a ni. Heng zawng zawng a thlen theihna chhan chu Josefa'n mahni chauh a inngaihtuah lo vangin a ni. Potiphar-a hi ka tanpui thei lo. Buaina ka ngah lutuk. Heng tang ve te hi ka tanpui dawn lo. Ka tan engmah min la tihsak ngai lo. Faro mumang ka hrilhfiah sak duh lo. An mahni lo inching fel rawh se. Ka thiamna te hi an tan hman ka duh lo. Ti ta se chuan a chanchin hi kan hre ngai lo ang. Midangten harsatna an tawh laiin i tanpui a nih chuan Pathian pawh ni harsatna a tanpui ve dawn che a ni. Dam thei tawh lo ang te, ngawlveina hneh thei lo tur ang te, tumram thleng thei lo tur ang ten a lang mai thei a ni. Amaherawh chu Josefa a ngaiawm a, midang laka that i chhuah reng a, an harsatna te i chinfel pui a, an tum ram thleng tura i puih khan Pathian chuan i tan kawng a hawn sak ve zel dawn che a ni. Bula tan tawh chu a tawp a thlenpui ngei ang, a rawn bar a khai ang che. I kawngka an rawn kik thut dawn. An lo kal dawn tih pawh i hre lo vang. Josefa bulah a unaute an rawn lang thut ang khan i nunah damna te, zalenna te, i kawppui tur dik tak te, eizawnna kawng tha te a rawn lang thut dawn a ni. Nang chuan a tlai tawh angin i ngai mai thei. Midang i tanpui chhung zawng khan Pathian chuan i lamah i ta tur thil tam tak a rawn kaltir a ni. Pathian chuan a la theihnghilh lo che. I chi tuhte kha a hmuh hmaih lo. Chawlhnia i rawn inkhawm te, in lama harsatna nei chunga Pathian rawng i rawn bawl te, natna nei chung leh damlo chung chunga zaipawla hlai zir te, i asar te kha hmu vek. I hnah mu mai mai chungin, Lalpa, thil min tihsak hunah chauh tha takin ka nung ang, ti lovin. Pathian lang lo mah se, a tha thei ang berin awm zel la, midangte tanpui la, an mamawhte ngaihtuah sak rawh. Thil tha dawn turin a lo hmuak dawn che a. I nunah Pathian a lo lang dawn a, i la hmuh ngai lo hmu turin inbuatsaih ang che. A danglam dawn a, i tum ram thleng turin a nawr kal dawn che a ni. Ka pa tan hna ka thawk thin a, kum 70 chhung television production lamah ka thawk a. Ka tum ber chu ka pa kha tha thei ang ber a lantir kha a ni. Bul ka tan tirh khan tawn hriat ka la ngah lo va. Chuvang chuan lightning consultant tha ber, camera hmang thiam ber te kan ruai thin. Amaherawh chu ka pa boral khan helai dawhsanah hian ka ding ang tih ka inring pha ngai lo. Mahse Pathian chuan TV a ka pa a tha thei ang ber a lantir tuma ka puih thin ang khan khatiang chiah khan ka chungah a thleng ve ta a ni. Midang kan puih hian Pathian pawn puih ve min chak a ni. An tan thil tha kan tihsak emaw kan tih lai khan keimahni tan thil tha kan ti zawk a lo ni. Midang ten hmun sang tak an thlen theih nana i pui a nih chuan Pathian pawn a pui ve dawn che a ni. Ka thiante nupa pawh hian fapa kum 60 mi accident avangin an chan a, amaherawh chu an beidawng lova hma lam an pan zel zawk a ni. Tichuan an fapa hming chuan Caleb Foundation Charity an buatsaih a, damdawi in te, school te, hnuchham in te an din a, nasa takin an thawk a ni. Haiti rama an hnuchham in dinah chuan naupang pakhat a awm a, chu naupang chuan ka thiante fanu chu a lo hmelhriat ve a. An inngaizawng ta a, a hnuah phei chuan an innei ta nghe nghe. Chung zawng zawng chu an fapa an chan avanga thleng a ni. Ka thiante nupa khan an fapa an chan avang khan midang tanpui tumna te nei lovin rilru na leh beidawngin awm ta se chuan an chhungkaw tan thil tha thleng tur a awm lovang. Na kan tuar mek a, amaherawh chu midangte kan tanpui chuan nang pawn min tanpui dawn tih kan hria a ni. An harsatna kan chinfel pui chuan nang pawn kan harsatna te min chinfel pui dawn tih kan hria tiin a eng lam zawngin thil an ngaihtuah zawk a. An makpa tur kha Haiti rama hnuchham in an dinah a awm ang tih rin ngaihna an hre lo. An fanu a nei ang a, an chhungkaw zinga mi a ni ve ang tih rin ngaihna an hre lo. Midang i tanpui khan an tan chauha thil tha i ti emaw i ti maithei. Mahse Pathianin enge i chungah a tih dawn i hre lo. Midang chunga that i chhuah chuan Pathian pawn i chungah that a chhuah dawn a ni. Midang i tanpui khan duhsakna leh malsawmna a keng tel a ni. Mahni chauh kan ngaihtuah hian thil tam tak kan chan thin. Kan thil neih loh te, hliam kan nih tawh dan te, harsatna kan tawh chauh te kan ngaihtuah hian rah tha chhuah lo. Midangte tan malsawmna ni ang che. Midang i tanpui khan thil mak tawn turin a lo hmuak che a ni. Kan buaina chinfel thei dan kawng chu midangte kan tanpuina a lo innghah thin avangin kan buaina te kan chingfel thei lo thin a ni. Midangten hlawhtlin nan chan theih nan i pui a nih chuan i thil beisei loh tam tak i chungah a thleng dawn a ni. Mi tam tak chuan hetiang hi in lo ti tawh thin a, in ti mek tih pawh ka hria. Midangte laka that in chhuah a, an harsatna te in chin fel pui thin a ni. Tunah chuan lo inring ve tawh ang che aw. Tawngtaia i dil thin thil te kha a lo thleng mek a ni. Chi tha i tuh khan i tan rah tha a chhuah dawn a. I rin phak bak aia tam i seng dawn bawk a ni tih ka puang e. Kaisanna, chhanchhuahna, damna, mi tha tak te leh i tum ram thlen theihna tur chu i dawng dawn a ni. Isua hmingin. Amen.